Kan program chingtute in zavain chi bai vekule tun chung kan program at swan Khawhai khuaa Serthlum chingtute nen hun kan mang hodona hei tuna hian Serthlum te amin chho chan to a an chal chuak chan to a e engtin nge an Serthlum te kan han be chianga atuyem ti te engtin ngen enkol ti te an Serthlum at cha em ti te kha kan program kal tlang hian ron ti lan kan tum dona tin Serthlum hi thei cha le shi sel tak mai nia classic laya om ani phei hi chu thilom tak mai tui pai hnem ani ang hianin thasika chang kan mo hnem chin bok sia ne thei cha le changkai lutuk mai ani a akor thlengin ei thei ani a chuwang chuanin kan program te minlo thlir sakanga atop thlengin minlo thlir puidon nia ole hei tuna hian pulen mangai sang anian an Serthlum hana kan meka ai kan hmang hian kan bul vela hian in Serthlum ara bor thalom emema a min chan to a an lo chan ni in kan sha a tin ara po a cha a atui mel box ya engtin nge an enkol chawa engtin nge Serthlum te hi an han ti chauti te kan han zot don ani am sai pu chi baile chi baile engti kuma chang khanin nge bulin chan tin han chan phut teng sang ni som panga le som paruk khan so pangale som paru ka chang khalin ti chau char char ta e acting a chi te atira changin ti bia te mi hi kan la bia te changin chu chu in le a ina ania in le na red khaila she theng ya khang hun lai chon pakhat kha chenga in kan le chu chu eng ang Serthlum nge a variety kha in soi them ya hei kan Serthlum pa nga yang hi ni mai zopa Serthlum zopa Serthlum pan tiang chi kha ani chu chanin ani le in Serthlum huan hi a zaw zong te mình chịu thấy em trên thì chứ con tủ về tóm cũng té hậu tên này sao chuan mà trên thì muốn về là ngày này anh ấy cho anh cung anh dân nghe này tụi nào han ra thấy tất cả chúng dân hiện nhang chung cung dân hiện về là trong cho anh anh dân về tiếng anh lấy cho về chín tuôn điện muốn nghe tuôn điện muốn po điện mà po trang queen nuôi thum nuôi ly thì hết trang pui anh ấy chú nhỉ lộc ít tiền thì thọ cả chuan tụi nào hianin hei in ti chan na te lo re ve to boka in chung kwa in mai te in lo som pui ve to in kan ringa tin in a bel ber niam hei ni kan a bel ber ni ma in som pui to na te alo om chuanin clear to ten kan che ve du chena khatyang khamo e min shil don minang khai in le lo te kan din thei pa hei tu na la in pe lo mai la mo kan bei ve na sa kan la bei ve za in le lo te chuan hei enkol hau tak men ni a enkol chaudan kha Serthlum te chu hei nge enkol ngai ve deuh mai hi an yaran nung ten an lo bom ve du thin box si mo khatya khanin in enkol chaudan tlang pui te kha min shil le don mi nya hei nge vel te hi kan be fur lai han bi te kan ti fa mo an lei than len te ar ek te vok ek bong ek ti vel te hen kan tang thina sam na him nen ti kha na bi ya te kan chapa ni chuan I chu hei asam chungchang a hianin kan soile lokanga a hau tak mel sia in ramte azau tham ve buk sia nangmani ti hianin sam top mai nge sam top mai hei fa pa kan le kan fa pa hen sam me hon sam phol hian chu Serthlum hianin mun fai nge a nge a mun fai vak lo ti te kha mun fai chu tlang pui thu chuan a ngei thi na ma se a ku nga len chho to china hi chuan voi khat chau kan sam về lệ thung cùng khata ani chu chuan I tui pek te engting nge hei horti lam hen min ron ti saka drip hi kan hin pereng mai ma se zo chau tang hi chuan mo chu in lo don nei a hi chuan in pe to ngai lo em pe deuh tho khuaa ro dan zir ta pon yang kha chu in tui lak chu khoi ching nge hi tlai na ra khen kol khum kai kan tia kan la lu ta mo tian hei ni chu tui lak na te in nei cha ina ni mo nei cha tui chu pathian sa ra kan ngei lo ani chu chuanin engting nge hetiang tuna te han ti hei lo te ron hun chhota nangmani in shal chhuak nge engting nge a shal chhuana kha in ti ve hei vai hi kan unau thum hian kan nei amo kan vai te hian min ron lak sak mai chu voin po hian thleng tura kan nga ya ma sen motor chia ta hang zan lam ani anga chu an mani nan ron lo ve to pa chuanin ti hadin in ti top mai nge khalai vai nena inin biak rem dan kha ti khan
anh còn lâu tao pa ra hin lấy tao pa này mày anh ấy cho anh chú ta cho anh nói thum thì borvel chú in lalut thì na anh mua chú in rem siam đan anh em cú min tắc khi chú anh nuôi lý sinh rồiนี่กุมลำพันด้วยทุ่มกันลาอันนี้จูมาอินส่วนเวชเช็ดอันนี้มั้งส่วนเช็ดใช่อันนี้จูอันนี้นังนี่อินเซอร์ทุ่มเตอันชื่อเซลชายมดัดนั่นเตอินตกเวมจุดยังอ่ะจวนหาสันเตอินเนมรันดุงบ่มตีเอ็มอ่ะรันทั้งดาที่กันบวยนะนี่ไม่ที่ไม่ยังรันดุงบ่มตีอะไรเชียวทั้งดาเราที่จูคงเตจูหันนัดตอกงั้นบอกปัลเตจูเราอมเราไทยแล้วที่จูจู่ๆเองตินเงยตินเอ็นคนจู่อะไรเอกเวลแต่บอกเอกแต่กันเปย์อันนั้นดำเวลไหมอันนี้จู่ทั้งดาเวลจู่วายันฮาร์เวลโลมั้ยฮาร์เวลเลียนสัวเซฮิมาเลระกันทรอนไปตากันหันหุบไม่ที่ขันจู่อันนี้อันนั้นทอกเวียอันนั้นเลียนสัวขันนั่นไหมอันนี้จู่นี่จู่จู่วายเวรงก็ง่ายโดนอันมาดีที่เอ็นคนน่ะสัตว์ง่ายเวโดนที่ง่ายขบไม่เวลอันง่ายเวลอินวิตามินกะเตง่ายนี่สบายมั้งเนี่ยวิตามินกะจงจ้างค่ะฮันนี่จดเลยลูกกีฬาวิตามินค่ะเองวิตามินเงี้ยเองกะตีเต้ปีแกเละสายตราสินเด็กจ้างปุยจู่ๆกะหุ่นบีเต้อมเวมอมเลี้ยงเราไปกันในที่จวนกันกาบไหมการ์ตินเองกาบไหมเงี้ยนี่ช่วงเราไปการ์ตินที่จวนนี่สรีดานะจะจ้างเห็นกันงะเราจวนมั้งอันนี้จู่อันนี้ให้มีอินเอ็นก็จงจ้างอ่ะเฮียนินอีฮาร์สันนั่นเรียนทำอินนัตกเราตินอาศัยชวนนั่นละมาโปฮาร์สันนะอินตกเราอันนี้อ่ะที่เราอวันในครั้งนี้อินวันนี้ครบไหมอ่ะอินใจมากระเตที่ฮันอินเซงเซลบอกว่าหวานโปชัดเดียวไม่หนอมเดียวไม่ที่ฮันอินเนี่ยข้างกันสวยทรงบักข้านินปอยหมออิติเลจูลิติอังเตฮันสวยลาที่เราเฮ้ยที่ยังไงเราก็ที่กันหลอมรู้ตัวกันเลี้ยงหวนสายใช่มันหลอมหูปุ้ยที่กันหลอมรู้ตัวยังให้กันทิ้นภาคบ้ากันเนี่ยให้ไปรวดเตะกันฝักปลาซานั่นเนี่ยกันที่เราเทเราให้ดีอันนี้ให้เฟลกันฝักอ่ะปุ้ยทิ้งขับนี่อันนี้จ้ะหุ่นชาเดียวเหม็นเตะกันหลอมรู้ตัวกันหลอมรู้ตัวกันให้ปลากันหลอมรู้ตัวกันอะไรให้ตัวนั้นพิชังกุ้งนี่เนี่ยอันเสียชุ่มหัวนะกันนมเละแม่ก็ให้อันทำกตากันออกมาอันทำกตาริงก็ปวดเฮียนินเสียชุ่มเฮียแล้วตำขาดไม่อะอันฟันนี่เงี้ยนี่อันใจมากระอันเซ็งกันที่โดนเงี้ยนี่อินกลมนะหุ่นกันหันในเวลงอ่ะมาใส่กับปีจีบเลยจีบเลยอินบุญจันกลุ่มเตหันอินจดมาใส่ละที่รอสังนี่ปังอาคันกันพุ่นจันมอจานสังนี่ให้อัตุนเชียงยันอัตเตเนี่ยแต่กันพุ่นโชว์เสร็จนี่อันนี้จวนอินพุ่นจันจังคานินเองติกจังคานมั่วเองติกเวลาเงี้ยอะไรอินเซงเฉาจันให้กลุ่มกลุ่มตักที่จะกันเราเชื่อจ้างต่อแล้วว่าหมอให้กลุ่มลีกลุ่มงาเวลจูอะไรกันสิ่งเวจันอันนี้จวนนี้เองเคยใจเงี้ยจีเตเองติงเงี้ยตีเวให้อะไรมาสะโหอังฮิตยันกันกุยเวเซละมอจู่จะยังกันพุ่นดัดเวเซละอันนี้นังมันนี่อินทิฮานินอินนี่อาจีเคยนินชาเวเซละอันนี้ส่วนนี้ตัวนั้นฮานินกุ้งเองจะเวลงินเนี่ยจะว่าฮิจานกุ้งจะรุกบอร์เวลนี่กันเรื่องมออัตเตเนเลียนเวลมออันนี้ส่วนนี้เสียทุ่มหัวที่อินในเจ้านี่มั่วเจ้าลำแต่หันจดได้ละจีนทุ่มหมุนเวลซูนี่กันอันนี้เอ็นกอลโปหาวตักโดนะที่ฮันอินชุ่งกว่าอินเอ็นกอลเวทตบไม่มีนี่สามไฟอังสงอ่ะที่พวกฮันอินหนังมานี่อินที่เวกไม่มีเกี่ยมันกันสามเวไม่อันนี้ตัวน่ะฮันอินเฮ้อาราชาโตเอเมมาตินอินเสียทุ่มเฮทุ่มตุยมติเตฮันอินจดได้ละทุ่มตุยเวลจอนกันเสียเฮมีตั้งเสียแต่กันหันฮิจานให้กันเสียที่ให้ตุยที่ให้เราตั้มเชียนตามกันล้อมเวครบไหมอันนี้นี่ตุยตั้มตัวจานกอลอุลุกเตียนง่ายโดนเสียอินกอลดันข้าหันจดไตละตินเงี้ยเฮ็ดยังตักชัดตัวฮันนี่รอนกอลเฉาขลายค่ะอะไรอิติดันด้านี่มีหันช่างตาละให้ที่ฮันกันหันหล่อจ่อเวลฮันเลยชาเอกเตวกเอกที่อังเรงบงเอกที่อังเรงที่กันหันเถงาละมั้งส่วนตุยให้กันเป็นงาลบอกว่าให้อันเงยเบรินกันเสียอันนี้ส่วน
chung ar ek te vok ek te in pe in titani damdo in mangve lo tinani mo damdo hi chu kan mangai lo ani chuan tuite chu khoi chain nge in laka harsa em harsa la ve hei hetilai kan pia loka hian luya luanga chu tami chu kan la phei me chi engtinge tuite in pek ve hei akung tina hian drip hi kan da amo tiang chan kan nge department in ron ti saka kan akung tin ha kan da che ani chu chuanin nia department lamin min ron ti sakiti kata khanin hei department lampanga changte hianin chanpuina ani emo amuna ron en puya ron pui chewe mote omve to em omve zeu to hei tian trip ti min ron ti saka mo hei tian tu khurute min ron ti saka eng emo hi min ron pui ve mai hei aka na tur enge vitamin angte tiang te hi kan la chin vitamin impact chu eng ange min shil thengem NPK chu chuan kan kap chi ni chu ni vitamin impact chan yang he ara chakhop mai ara te hi alian chabok sia chuanin ani le anat na chungchanga te le ran nungbom chungchang vela te har san na tin tok ve toem tok ve hei anna kung hei ram tina hian om ve the thua heng tia eng tia ti tur nge kan tia kan han en chin china ma se ti ngai na vak kan se chuang lo mo chu ta chuan mi thiam te in ron big lem lo ron big chuang lem lo ma ro chu china hi chuan hei son tlung le te kan han zu ta china chuan lo dam ve le thaw mo ma ro cha chen te chuan lo thi len tok te hi an om le chin ni chu tiang anat na en kol chungchanga kha ni eng inti mo kha eng angchi anga phei khachwani na eng kol dan tu te hi sarkar lama mi thiam an chureng ta department lama ti mo han zo chian te po hi achave china an nin min pui reng duang nang ni phei chu hei pui in nuam don ma in nei chabok sia in tai nak na in azir boka an pui she don lo lu tuk chewa kha in fin cha tai la tiro kan ta hi pon ran nung bom te hi enge ran nung te halan bom ve na sai bom ve na sa hei thangdar ti ang reng te thasik thangdar hi kan ti me thasika ron omang ve ang chin hi mo thangdar pa ngai ni lo ani chu tiang te chanan ron bom chen na tian kan ve renga zun tha chang hian kan ve chin ani chungina an bom chu eng tin ngen om tlang pui chi an tla a chen chon sikamo an sik kan tia a khe thei lawa chan chu chanan ti tla china heng hi ve rengan ngai ani chu chuan mo akung in kara hianin hei akar ol te hi azau ta ni in phun tir khanin kung in karvel te in zwa dan te hi han ti dan big real te omem khatyang lai kha mi she thengam a chena hi chuan fit som pani kan tia a chena hi chuan fit som tinin ka sia chu tiang vel chunin ka shetlat ani chu chuanin te hi nangma ni serthlum po hi enge a variety a chi bi ka kha om ve em a ming soi tur te omem om vak po ka shelo a khati lampang kha chu mo zo pa serthlum kan tiang chi thau kha ni mai ni ngam ni cha ani le bading te hi in lo ti ve to thinem ti lati lawa mo khi ti lai khan kung di nga vel hi kan ti ve china khi tereu te na ra ve chana mo chu ni mai chu ara chan tir chau tina ani ati chi doni nin shaim ka she thiam lo khi ha kan mani khai kan e china atui kha cha tui ve phian mo ma se ka du ang zan chu ani vak lo a ki ma chuan mo ni chu chuan heng tuna hianin in lo to don ta ni nangma ni in lo in shal chuak nge engting ni a shal chhuan lam pang kha in ti vele vai hian min ron lak sak thina mo an ma ni ho hian an ti hian an lo veka thian lo fa hian ron chora ke ma ni hi chu a chang hi chuan mizavinan ron lak hi chuan ke ma ni po kan in lo chang te chu om vele tho chu tang chu kan bo ruwa kan ani chu khami in shal chhuana a khanin engting nge in rem siam dan kha min shil thengem engting akung in an ron le nge te an le na za te min shil thei chuan akung hian an ron le to pa
chu enge ke mani hian ke mani ei tur ang về turang hi cũng khát thì kan hậu về mò chứ tiếng chan thì hắn ăn rồi bùm mồm top mấy nè thì hắn nên mà nhìn lộ về là bộ in bùi liếm choang lầu bùi liếm choang lầu ăn mà ní thì hắn ăn lâu thì về nóc mấy mò anh ấy cho nên in rem xiêm nó ra tích mình chịu thành em cũng mình anh ấy chan nuôi li in kan in rem xiêm ta mò chú cũng ra đi về là khan cũng ra thum mà nhà ngã phải hiện alian năng hi chú mò ấy cho nên cũng mình hi anh lấy tàu nó bèo anh nhỉ em anh lâu về ni cũng khan nó bèo khan mình chịu thành em ni cũng khan nuôi li lệ sinh in kan sala chú cái mà nhà cho nó tàu nó bèo là anh cho nên khan nên cũng tin khát tiếng khan nên in han ti chào cũng li cũng ngã về bor in han ti về tổ ta ni nang mà ni in log in ti em ai in tha sen nen te in henem ti te in chung qua in ma in son pui pha em ti zong zong te kha mi shil don mi yang ma chu kan son pui khop pin kan sia hey hemi te chu nei lo vela khitia ang in cha po khi kan nei kan ring lo va mo Serthlum huan mang hian Serthlum huan mang hian in cha te kan nei sak kan nei pha chin aro pui khop mai in te in sat thei to at khan in e ber berani ka ring ko ta ni am ni hei mi hnuai ate va in hlo ngai to lo va mo ti me la enge mo chang ti cha han in hlo jok ti chu om lo the ni chuang lova ma ro chu tu ma ang khan in hlo em hi kan nei ve to lo ni ti khan in mi hnuai a ha ta ka kum tluan na in thoi chan ti han mani in ramte en kolin ti han serte in han neya tin ara cha em maya in serte ti han in pathian mal som na in dong na se em maya nang mani pon tai mak in chwana sat karing ani khanga khanin in en kol chung changa khanin a ha thak ve china nga mo khatyanga khanin nang mani chung kwa in na tho dan chung changa te khatya chung chang kha min shil don mi na tai ma ka chu zia te mi chuan an soi fo ta ma ro chu atia ti chhuak hi kan tlem ani kha ta khan tai ma ka chu zia soi mai ba ka khanin atia ti te kha ngai ve ta tro nang ma ni he in huan kan ron mo chang hian khatyang chung chang kha min soi sak don mi nyang ni tui chil hi ngai khop me a le kha kan zir pon kan tui lo chuan eng ma lo kan ta ni chu wang chan he kan sel kan huan en kol anga po hian tui chil tak hi nga ya ina hian om tli mangai ni tui chil tur chuan rama hian kan om chil tam zo kan ni chuan ran nung kan vai jun tha vel train kan vai chin te ti ta ni chin khan kha in vai dan kha eng ting in vai ni hei len hi kan siama thì thì kan kwa la nge sangha suana ang chi hi mo he tyang te hian kan han hola chu aron tla thave me ze la mo chu tyang chan kan ve chin mo ve ne an ngai om sia ve ne chan ngai khop mai akung tin hi kan han hual chua ka ni khata hian kan ve tlem the khop mai classic khang dar in ti ang ber kha classic khang dar pa ngai ang hi mo ani chu chuanin hey in na thote kan ron mu aro pui kan tia khang kan soile kanin zo ba ka khanin nang mana pui mo iti ang eng po leng se khang kha min soi sak to nem ni nyang ni kun na thok tu te hi kut na tho hi a hlu em me ya ke mani na sim khoya po hian enge kan tui chil hi angai ni china kan sei ang khan tui taka kan ti kan a chil bur hi angai ka ti ke ma chuan mo kan a chil lo chuan eng ma hi a kho chwa thei lo ani chu tiang chu a tha ka tia mo tui chil burila chu ni mai ni poi mol tu kalom tui chila han a chil chuanin tai mak nei na ron chun zong nge a thil ti kha ni na ron chun zong nge ngi don boka ni lo hei har san na tam takhi kong le lama chuan kan nei a phur chuana tur kong tiang te hi kan har sat viau me hei thian kan una vin kan in tho khoma zim te hian tian kan han la ya heng ting te hi sarkar enge
department hian min ron ngai to sak sila kan do khop maya chu eng tin ya adam doi ka na turang te hi a lo thei le to ka do anga han lak turang hi he ti ang ka na turang tin min han ngai to sak sam sila kan do a ani chu hei ma ni khwa ti lak tur om to lawa an son chwa wang hian khozola wa kalanga ya sum se na nga ya chu ta chuan kan buai em ti lai I Serthlum hwan siam tu zong po hi mo chu wang chuan ka du thu sa ma chuan hei khol te po hi min pe thei se kan du khop mai ani chu tian kutin kan sam chot me a ha thak bik lu to ka mo khol te po hi subsidy ang te pon min ham pe ve thei se kan du khop mai ni ga department lampang he a bel thiam ta hian nia chuwang chuanin keini pon bel thiam lo tu bilatero ni he tin he link road te ni ene chingkhan I han soya nangma ni in kan thok khoma itia yan kan thok khoma kan han lai te itia in fak om khop maya hetiang te po hianin sarkar lam te po hianin nasatakin bi te hi achampui na save to ni hek te po hi ni kan program kal tlang te hianin an lo shat ngei te be seila link road hi poimo kun na thok tu te lo nei tu te tan te hianin thil poimo per pakhat chu kan link road hi ni link road ta chat lawa kan hat kan chek chwana te a chat lo hi chuanin motor man te kha lo to ve to chin box ya khang zong kha in cover te kha ngai ve le to chin box ya thil kha al ama thil man te ato ma ni ten ka lo she ve ni chu he di chuanin in mamo te ti kha ni han sei ta program kal tlang hian lo an lo shat ge be sei la ti ro ni ka na do ang te pi chan he ti hian min ron si min sak thei se la ka do mo kha ba ka khan sei be do te kan nei chu ni china I soi ang deuh khan ni eng lo an ma ni chan min chan puina sa em tho rual khan maro chu a zonga za hian thil hi ati thei vek lowa ke man hian lo soi za ti kan lo nei ve lo thei si lo mo a leng vek lawang ti kan lo lau china nakina in Serthlum ten lo venga thum tui ja ten lo chat ve chuan chu nya he enge konga lu chat chuan enge kan ser te hi alo to nge china ni chu wang chuan heti ang te hi min ron ti sak thei sam sela chu ka sei du ani ale kut na thok tu te hi lo nei tu te hi kan ram din chwa na bul pui ber kan na ni shi tuna chuanin kan ram alo chan nan chuanin heng nang ma ni ang mo kut na thok tu kan ti ang te lo nei tu te in poimo em nang ni pon tai mak lo chwa le zel ula ti kha kan cha ve du cheu ni chu chuanin in ka zela tura du sakna kan hlan chewa tam deuh kum tinin lo tharanga kan la in mule nge kan be se ke ni po kan la in mule nge kan ya kon chade min pe kan lom na to ke ke ni po kan lom ne ole khati zong kha kan program lo nei thei te chu ani le ta Khawhai khwa hian Serthlum chingtu chung kwa te hian in Serthlum an nei cha em he kan tuna ka ken ang hian in an Serthlum te hi a hri sela tu ya pai hnem bokatin athlum tu em ani ti kha amun nge ya kan han mu pui bokani an tai mak zia te an thorim zia te ti han amun nge ya kan mu puya ti khan Serthlum te lo ching ve du te pon bul chan nan khwala tlai lo ti kha han soi le tai la ti chuan kan program te min lo thler sak china kan lom em lom thu kan lo soi le bokani